Tun dinhmuna khawvela ramsa awm zat hi tluk leh tingawn 20 vel zet an ni a. Duhthusam angin engkim hi thleng vek chu ni se, ramsa hi tluk leh tingawn nga dang kan la neih belh ang. Ramsa species tam tak mang tawh hi an awm a. Species 44 vel zet chu mang thut thei dinhmuna ding an awm mek bawk. Ramsa mang hukna lian tham ber, mass extinction hnuhnung ber chu dinosaur hun lai khan a thleng a. Khawvela ramsa species 75 chuang zet an thi. Tula che wallaby an tih hi kangaroo lai chin hnai tak niin mual an liam fel tawh a. Zan thim hmuh fiah theihna night vision hi neiin zan lamah an che chhuak tlangpui. Fit thuma sang niin phai tual hnim leh thei hnah tih vel hi an ei tlangpui a. Dum hnaia phulawmna hmunah te cheng thinin tunah chuan hmuh tur an awm tawh lo. Kum chabi 19 a chho atang khan tlem lam pan tial tialin mang mai thei dinhmunah an ding a. Kum 1920 khan wallaby hi 14 chauh dam an awm tawh. A chan chhuah hna thawk nghalin heng wallaby la dam awm chhuna te hi inthlah pun tir leh an tum a. Nimahsela beisei loh takin wallaby 10 lai chu an thi leh. Tichuan a la dam awm chhun pali te chu uluk taka enkawlna hnuaiah awm mah se kum 1935 khan wallaby la dam hnuhnung ber chu a thi ve leh ta a. Tihian wallaby te hi an mang fel ta a ni. He ramsa hi an mang tawh hnua hmuhnia inchhal hi awm chho ve zeuh zeuh mah se a taka finfiahna awm thei chuang lova. Tichuan kum 1970 khan an mang fel tih official a nem ngheh a ni. Savom chi khat swordface bear an tih hi North America rama cheng thin an ni a. A bik takin Alaska ah hian an tam. Savom lian tak niin kg 680 chuang zeta rit an ni a. An dinin fit 12 zeta sang ni bawkin tuna savom lian ber polar bear ai hian fit khat laiin a sang zawk. Tunlai savom ang lo takin he savom hi chu a danglam bik a. Polar bear tih lo hi chu hnim leh sa ei kawp thei chi. Omnivore an nih deuh tlangpui laiin he savom swordface bear hi chu sa hring chauh ei thin carnivorous a ni. Sa chauh an ei hi an mangna chan pakhat niin a ngaih thei a. Ice Age a zawh hnu deuh lawk khan ramsa hnim ei chi ho herbivore hi an thihna sat lutuk awangin heng savom te hian ei tur an tlachham a ni deuh ber. Savom chi awm zawng zawng zingah an tlan chak ber a. An top speed hi darkar khata mel 40 zeta chak niin grizzly bear ho ai hian mel nga laiin an tlan chak zawk. Khawvelah hian parva hi makta duai zali bawr vel awm anga chhut a ni a. Tun hma chuan parva chi khat passenger pigeon an tih hi America ramah khuan an tam thin hle. America hmarchhak lamah khuan an tam zual a. America ram puma hetiang parva awm zat hi tluk leh tingawn chuang zet kai mah se hun rei lo te chungin an mang fai vek. Passenger pigeon la dam hnuhnung ber chu Martha niin enkawlna hnuaiah kum 1914 khan a thi a. Hemi hnu atang hian hetiang parva hi hmuh tur an awm leh tawh ngai lo. Sazuk chi khat elk an tih hi ramsa lian tak ni mah se Irish elk mang ta nena khai khin chuan te tak an ni ringawt. Irish elk hi chu a dar thlenga te in fit sarih zeta sang an ni a. A ki hreu hi te tlangin fit 12 zeta sei a ni bawk. Kan hriat thiam theih dan tur chuan tunlai elk te hi chu fit li leh chan ve chauh sang niin an ki hreu hi fit li vel chauh a sei a ni bawk. Irish elk tiin a hming hi phuah ni mah se chen duh bik na ram an nei chuang lova. Khawvel hmun hrang hrang Asia tanga Europe thleng hian hmuh tur an awm thin. Irish elk tia an kohna chan tak hi chu Ireland khawpui Dublin bula archaeologist te chuan hetiang elk thi tawh ruang la tha tak hi an hmu chhuak a. Heta tang hian Irish elk tiin an ko ta a ni. Irish elk la dam awm chhun hnuhnung ber hi Ireland ah a thi a. Hetia an mang tak na chan hi chu khawvel sik leh sa inthlak dang lamah hian an insiam rem ve thei lova. Ice Age a zawh hnu deuh lawk khan tlem lam pan chho tial tialin a tawpah an mang fai ta a ni. Costa Rica ram hnuaiah khuan utrok rangkachak rawng pu Golden Toad an tih hi a awm a. Kum 1966 khan uṭawk ho chi thlah tuma an fuankhawmna hmun pakhatah hetiang uṭawk hi hmuh fuh a ni. A kum leh kum 1967 ah helai hmunah tho hian hetiang uṭawk hi tam tak hmuh an ni leh a. Nimahsela kum a han vei leh chuan hetiang uṭawk rangkachak rawngpu hi sawm atanga 11 bak hmuh tur an awm tawh lo. Tichuan kum 1974 ah helai hmunah hian a pa pakhat chauh rawn inlanin a kum leh atang chuan hmuh tur an awm tawh lo. Hun rei tak chhung chu Golden Toad an awm leh awm loh hi zawngin an hmuh theih tak loah chuan kum 24 khan an mang fel tih official a nem ngheh a ni. Hetiang utrawk hi mihringte avanga mang an ni lo thung a, eighties chhoa helai hmuna khawkheng hian a nghawng tel a nih an ring. Heti lai hian an mangna chhan bulpui ber nia hriat chu fungal species chi khat vang hi a ni a. Utrawk leh amphibian species tan te hi chuan he fungal species hi hri hlauhawm tak a ni. Canada hi ram vawt a nih angin vaki te hi an cheng ve thei lo turah i ngai mai thei. Hetih lai hian America leh Canada ram hmun thenkhatah te hian Vaki chi khat Carolina parakeet an tih hi an cheng thin a, lui kama thingkung lianah te hian an khawsa tlangpui. An chaw duh ber chu cocklebur seed hi niin mihring tan chuan tur hlauhawm tak a ni a, he theirah hi invenna atan an hmang tel bawk. Theirah an ei hnu hi chuan an taksa pum hi turin a khat a, chuvangin sava lian zawk te pawh hian ei enah an en lo. Carolina parakeet hi mak ta duai chuang fe an awm thin a, nimahsela Ice Age hun lai atang tawhin tlem lam an pan chho tial tial. Temperature inthlak hi zo lovin kum 1935 khan hmuh leh tawh ngai loh turin an mang fai. Tuna African lion laichin hnai tak Barbary Lion hi lehkhabu hrang hrangah a chanchin hi a chuang a, ramsa hlauhawm tak niin sakei bak nei zingah chuan a lian ber a ngaih a ni. Kg 272 a rit niin a mei hmawr thlenga tein fit kua thlenga sei a ni bawk a, nineties chho khan an mang tawh. Tuna kan hmuh hi ral atanga a thla an lak hnuhnun ber a ni. Paradise Parrot te hi Australia cheng thin an ni a, an danglamna chu an bu neihna hmun hi a ni. Tlumpi pu hi an tawngpui thin a, an mang takna chhan hi tun thlengin an la hre thei lo. Hetiang sava an hmuh hnunun ber chu kum 1972 daih tawhah khan a ni a. Hemi hnu atang hi chuan museum-ah chauh Paradise Parrot te hi hmuh theihin an awm. Kan hriat angin zebra te hi a dum leh a varin a intial a. Hetih lai hian zebra chi khat chu a taksa chanve chauh hi a var leh a ukin a intial a. A taksa chanve zawng hi uk vekin a pum hi a var bawk. Hetiang zebra hi quagga an ti a. Africa chhim lama phaizawlah an cheng thin. Quagga la dam hnuhnung ber hi kum 1988 khan a thi a. Hetih lai hian kan la hmu leh lo ang tih a sawi thei lo. Australia ah hian ramsa chi hrang hrang an awm a, chung zinga a dangdai ber pawl chu gastric brooding frog hi a ni. Utrawk dangte ang lo takin he utrawk hi chu a pum chhungah a tui hi a keu a, utrawk naute 25 bawr vel hi a rawn luak chhuak thin. Hetiang utrawk hi Australia hmar leh chhim lamah te hian a awm thin a. Kum 1970 khan hmuh chhuah ni mah se, hmuh chhuah ni atanga kum 10 a liam hnuah an mang fai tih nem ngheh a ni a, Chytric fungus vang hi niin an hria.